ole soi tan tak tak main hemi te pani hi an ming ka lo thleng thlak pal hlom mai a sam dum zo ki hayo ni in lukhum khum zo ki boil ani ma se kan soi lak lo to box si an ming thleng thlak chung hian kan soi lo long o soi tan ang le abul tan na chuan taro chu lo long in kan ni na dik tak ila se cheng lo ni hi ti pa chuan atar mit ke chu pai zui ngal chu ta hayo chuan por je thian tiangai cher le vek chuan kan ni sol hena iril ta mai don sin ati ba ka nang chu ni chung te khai ngai to ni lo mi jong tur chuan vakal te che an ni pon an lo ngai to vi wang che mu se deu chuan han ti le hayo chu tong tam em wang chuan taro ngai dan chu lo ni to em bik lo chu ta taro chuan I tong tam ma nang ma khai ngai to zo wang che ti pa chuan a han nek pop arang lu tuk chu hayo poina lo dang man lo leng ngal lop chu ta maya chuan lo leng ngal pop aga tang chuan thi sen chu lo chuak ngal chuai taro chuan du tok mai chu phal bik lo a nek zel a to pa chuan na jet hian nek le in a leng le lop hayo thin rim chuan a dynamite punch mang chuan taro chuan nek lo tum chu ta taro chu na kut longa lo dangin an kut ve ve chu in tok ta ma se taro chu chak em awang chuan hayo thil po chu lo tur lo a chengal vek mai ti chuan taro bok chuan du to ke na khoi zui ngal hayo chuan a super ball mang chuan lo ka tum le ma se taro chu ball pakhat ma chuan an lo fu lo a lo man khom vek jok hayo chuan mak lo ti le to hle chu ta taro chu awa thlok phei fo hi ber a han nek le pop chu hayo nge po chuan nang hi chui chak ngai le chat ngai ila thareng ni hi lo ti ve top taro chuan ka sha thiam lom ama ka chuan nang mang khan ka ngai tu thin ma se tu na chuan tiang thil te ka ban san vek to min chim boi thei to lo a chan chu kanuna hian thil lu berber ten om to ni ati mek lain hayo lo tho chuak ru chu na tak hian awan nek le nek chu dong jing mol mol khop mai chu ti lai in ngai jong pani te chun lo lang an thut na tang chuan khote chu in no man lo ti le abial pa jok chuan in ti jei zet hian khung tiang ai po ko ni moi jok ti pa in fo tum chuan moi chu lo ti porta a mai chia pona do ve don che ti a chuan taro le hayo te chu an lo thlok phei ni to me yang chu an thut na sang taka chuan an va thleng engma thleng lo ang mai hian an lo thu tha le vek man to chu ta hayo chuan taro ni na chuan ngai damadil nang be hi chu harin katan chuan shammun ang mai lom le ti a soi lai chuan aka tang chuan thi sen chu lo chuak pa mun danga chuan ayo te chuan lo long le mun khata chuan an thu thap mai an lamu thu vek zui ayo chu lo harin a she thiam lo mel viau shin chu kai har ngal nga tinge ta hian kan oma han te thau sa khan kan ome mo ka tia lo ti chu ta shin chuan thil thup nei ti sher fashan hian ka shabik lo eng thil nge thleng ti hi ka she jong chu heta hian kan om top ti jong hi ni mai ti na lo chang ve ayo chuan a lo oi lo mel viau a kor bal tak ti chu notice ngal nga tinge I kor kha bal em ti pa chuan khoya nge taro om ti na zot shin chuan a kor bal chan chu ama a zombie an bei wang ni thu le thileng ma je pa nei lo thu chu soi le taro chu helai vela hian om yang ti pa chuan a han en kol ma se mu mai lo wang chuan dot bok chu soin a om na chu ka hrialom ka han aw nge ti in aw tur chuan a kalta mun dang chu lo long le hayo bok chuan taro ni na chuan I chak zo ke tuna tang chuan ka kalsan tong che ila chak thale mai ti pa chuan zial chu han pak ngal chu ta taro chuan ngai thlo om ang poina lang lo voxabans athil tui ti ber chu pangai na order nakin deu ataro an voxabans han ei chu hayo chuan tui mel alo ti ve deuh nge ni pakhatin min pe ve theng em ti in avadil ve le roi chu ta taro chuan ama ai lai chu ui mel deuh chuan han pe ve hayo bok chuan ka lom lutuk atui hle me lo ti pa taro chuan a bak jong hi chu achung te tar ni thu chu soi hayo chuan I chung te mangai na chu aro pui khop mai tian faklai chuan sin chu lo thleng ve chia alo aw ngal vak vak chu ta sin chuan taro chu tiangan mu le chu makati in a oi thei lo hle ma se takani boxi engtin ngei ti a ti te chuan a zot ngal chul ma se taro chana po chung hak man loin thla chu han lak pui le ngal bor bor chu ti lai chuan taro ina hlo ber mai ayo chu lo thleng ve chia ayo thin rim tuk chu ram hoi te nau hi ni ber ome food counter a chuan an vakal taro hlau tuk chu soi tur po se lo in ngoi reng to hayo po chuan chu tian om chu she thiam lo deuin
Taro ni na chuan engem batal soi tur chuan a han ti ma se taro chu tong ngam chuang lo lau na ro e chu ti line hanai na lo en ve reng awangin lu chuan mun danga kalila tin som hana po chuan a lo rem ti ve mai bok obi guro po lo lang ve le in an puthum chuan an kalta ni an kal nu chuan ayo chuan in tur chu lo fo pri ruk ruk taro chu lo phute usok chu ta ayo in engtin mo han ti ta taro bok chuan sin ne na chuan thil soi in ei mi ba ka kan omna kha engtin ngei she thei ti in zoi sa pian zot pa an thil soi chu ayo chuan lo she ru in engtin moi soi kha kala ka tang yen thil je pruk in ei mo tin zot ngal chu ta ayo chuan thil chu lo soi ve in eng ma thlen lo thu le tianga nom chan chu an mutlan khan taro nen chuan party nan kalwang ni thu chuan a soi taro le sin chuan an lo en top a do soi chuan lo thlo ve le du thlan tur dang ne lo ta sa sa ayo bok chuan chik deuh hian khoya mo eng thil nge thleng ti in rin lel mel deuh chuan a zot non le zona te chu tam em awang chuan hayo chu in thup thei to lowin ama chu professional hitman ani thu chu shilta chu ta ayo na shet ve le chuan ka pasal tha tum tu ni mo tin a zot ngal hayo chuan ayo chu alo rap thlak mel ti deuh nge ni in pha noi ti she tak hian o ni e ka pi lo ti ve le ringot ayo bok chuan hei kala ka tang hian thil je pruk tum ilo nei ni mo tin a zot chu ta taro chuan tongkam bhala noi hian tum lo e ma se ril ru ti ha ka du lo wang ani e alo ti ngal ayo bok chuan thil thei ngil in e ti pa chuan an chung ko dan bu chu lo phor tarup mai le rule number 6 a chuan chung te laka thileng ma jep nei lo tur ti injek chu lo ni taro chu lo phode usok ayo chuan inu pui ka ni a thil tleng engma hi jep lo turin ka du chen ni an ti pa ngal chu tiang thil vel an soi zo nu chuan ayo bok chuan tuna chuan kan fel to ang chu mo ti pa chuan paret en tur chuan kal to ngole han ti kho po thim lek lek to ayo han kal nu chuan ayo an taro ne na chuan inu pui chu lo strict le mai alo ti ve top atuk lam chu ni le ta taro te pathum chuan lo lang chu ta sin pending vong vong luin han mu chuan tiang khan ti ngei oma ve deuh nei ang ti pa chuan a thil ve chu soi chok tur chuan a hril sin chuan thil dang vak ani lo thu le taro weight gain chaklu tuk ani thu chu soi engtin nge ni khatleka tiang khop hian a thau le thei lo ti pa lu chuan kai chu makhati em lo a chan chu ni khata thil ei hi ngai tu hi chuan a om ka ti lo ti ve le an tum lampan chuan an kal zel tuna thil tum ber hi chu dendon kai headquarter omna sia chu ani an kong tur te chu taro chu na kong mu zel nakina chuan mun pakhathin vathleng amon chu poimo takani don mo sin te chuan an lo ti chu tia movie en namuna taro nan soi chu makan ti hle taro chuan soi fi in helai muni movie chan chop en na mai mai ni lo geng le misol tak tak te chan chin chu na mun ani a tuna kan sia du ber dendon kai headquarter omna po an movie siam atang hin kan sia theng alo ti ve bok achu nga chuan an luta an en du zong chun zong kol na sa a to pa chuan an du ber chu sin chuan muta an en namun tura chuan vakalin an en ta ni a movie chuan headquarter omna te a member om zat te le a floor om dan te thleng chuan an lo soi fi veka sin chuan a thei angang in a lo chin chi ve zel bok a tir lama chuan taro le lu te po chuan ngun tak hian an lo en ve ma se to pa meu chuan misur than kha te thi dan chu rong em awangin lu chuan ka khongai hlom lu tuk ti pa chuan a lo tapur to chu ti lain taro chuan popcorn a lo en si deuh niang a bom keng teu chung chuan a lo mu tui to khop mai a lo hnar vel an en zo nu chuan an en man chu pe ka ngai ta a lo ngak tu chuan an en man chu 750k yen man an ni thu chu lo hril chu ta sin chuan taw lo tin sa ma se taro chuan card ka nei lom ti pa chuan phorin a pe ta ni sin bok chuan engtin nge tiang anga tam poisai nei thei tin a zot taro chuan tiang hu nam han tura ta na lo in kholok to ni thu chuan lo chang ve mai bok mun danga chuan JAA 99 thunzom the order member te chuan lo lang bol chuan nagamu ne na chuan ama kha taro sakamoto kha imuto tiro tin a zot naguma chuan phurje ta lo changin muang chu miwa nei takania tuna hian engtin nge omang o lo ti pa sap bol chuan taro fak chu lo du vak lo nge ni thataka chang tu chuan a hril zui sap ani lo chuan ka that meng che lo ti pa ngal chu ta si ba chuan tiang mai mai a boi su tin a lo hril hlom bol chuan tiang mai mai ni lo thu le nagumo hian taro atran ruliam nia sia thu te chu soi
tiếng i om ve chuan ka thatang che ti pa chuan a chem ken line nen chuan nagumu chu vit pop patum ma se nagumu chu na lo dang man tiếng em chu ne lo we nagumu chu na lo ti vele shishiba bok chuan osagari ne na chuan an thil ei chu tui ti le ti lo chu zot osagari chuan tui ti thu chuan lo chang ma se nang chuan purun i ei the lo kha kan ei tur hian a tel ti in osagari chuan shishiba chu han shil purun a tel ti shishiba han shet vela chuan a thin rim lutuk chu an ei siam tu chu kau ngal dokan a chuan koi thlungal popin a chem ken ne chuan a vit ta pop pop mai le chu ti line pap kha chu lo lang in mel she ti ra chu nei ngalin area ni thu le tianga the order member ho mun khatan mu le chu alo moment ti thu chu soipa area bok chuan tun lai je hnuai thok te chu tu ti shet lo ten an than sa thle thu le je lam thu nei tu te chuan the order member te chu je chu en thli thlai deuh turan du thu chu lo sil hlom sin chu in thlak taro te pathum chu lo longin den kai headquarter omna chun thleng ve ta achunga chun lu ru kan tumani an headquarter nge ni tian chen nu chuan taro le sin te chu spy ang chun an in siam taro pe chu atar min po dum nga ta lo vuwa ma se lu chu pa ngai chun lo om reng adu ve lo niang achungan valu chuan me papan hi hian taro chanchin bok chun lo soi le to an soi tui mol mol lai chuan an chunga tangin sin chun alo en thareng hlom pakhat jok chu en rin lo hlan chuan awa zon thut chuin ne chon honga chuan rek ngalin ti chuan atlan bo pui tangal dei a thian pa chuan thil chu la soi mol mol ma se lo chan ve me si lo wa chuan an hung chu han hoi a thian pa chu lo om to reng reng lo makati le chu ta taro chu lo long thut chu pa chu nek ngal pop an ching fel ngal der an chin fel zo nu chuan an kor hak chun phel le dei lu chuan sol deuh hian tingin thilak chun phel le dei a idin me lom phim thu chun han tipa sin chuan lo changin atai lu tu ka ti thu le anin omati thu chu lo soipa taro chun soi ve lem lo ma se sin thu soi chu lo thlo ve deuh ni om takani ani po chu lo phel ve le dei lu bok chuan khoi amo an boss room chu om vocal ve tango lo ti chu ta sin chuan na diary a ma lo je kha han en an boss chu floor chung bera om thu le chu ta wathleng thei tur chuan a om na floor dot chia chuan kong khara tanga lu ru kangai ti chu lo soi zel a thil lo je chu tangkai hle mai ti chuan an kalta pa pakha chu lo long le a ku chu lo sil mek kik thom chu hria in en tur chuan akal a han dak chok chu taro an electric kan mang chuan lo sok tir ngal pop ti chuan sin le lu te po chu lo zong lut ve ngalin pa pakhat po chuan phor zui ngal ani an boss omna kal tur chuan an chok le ngal an kalpa chuan sin chuan engma angai tona tanga she thei lo thu le midang chu he floor a hian lo om ta se an ngai tona te chu she thei om takani thu chu lo soi chu ta lu chuan angai tona tangin tangkai lo chin ve lo ti sap chu ngai tona chu sin chuan lo sengal ngoi mak tur le angai tona shet vek thu chu lo sil rei lo te a chuan an boss omna chuan vathleng sin le taro chuan thom dim zet thian an kong khar chuan hong an valu chuan midang zong zong chuan lo thi vek alai taka chu nagumo chu lo thuran chu tiang thil an han mu chu taro te chuan mak an lo ti hle sin chuan nagumo ne na chuan engthil nge ti ta hian tin a zot chu ta nagumo chuan dendon ka organization a om zong zong a thu nei tu te le an boss thlenga ama chawa tha vek thu chuan lo chang ka ti balutuk taro sakong moto ma se nang poi thi ve ngai tlat ti in a chem te chu han phor zui ngal chu ta nagumo chu bo thu ti ni ber sin chu han ve ma sa angonga tak chuan chem te ne chuan a vit ngal pop sin po lo in ring man lo kher mai lu chuan sin chu lo aw ngal vak chu ta nagumo chuan ka fiam mai mai cheu ni kha ti pa chuan a chem te man chu a lemani thu chu soi pai na nui vak vak sin le lu lo ngai serious man lu tuk chu an lo thin rim le to hle nagumo chuan pani chuan an khoi le shep an khoi mol mol lai chuan nagumo chuan enga tan wa lo ngai saklom lo fiam le ti lui chui no mani nui chung chuan han ti le dei an khoi zon nu chuan taro chuan thu tak za thian heta engting e om thei tin zot nagumo chuan research an nei thu chuan lo chang sin bok chuan eng research mo tin lo zot ngal chu ta nagumo chuan tharei lo te kalta tang khan je hnuai om hitman te chu tu ti shet lo chuan an thana sa hle thu le chung thil ti tu a chuan dendon kai lam an nien rin hlel thu te chu je lam chuan the order member te chun shet ti ni thu chu soin chu wanga helaya omani thu le hitman te thi tamna chuan x symbol hi an da zel thu chu soi pa bok chu ta lu chuan the order a
engi omje tina zot le nagomu chon do order chu JAA hnuaia omve tho ni thu le JAA hnuaia omro wa chuan team thaber ni thu chu hril han soi to pa chuan do order a hi chuan hitman thabar ber te kan khom ni ber in la shelo mai theya taro po hi kan jinga mi ni to thina ro ma han tipa chin chuan makalo ti viau nagomu bok chuan JAA lampo an beina sa to hle thu le do order ho po hi an la be do nem ti a shet lo thu chu soin taro po chu lo film khur deuh tur chuan han sil chu ta sin chuan an ni chu film khur ve khera ngai lo thu le hitman po ni tho lo thu chu soi lu po chuan sin thlop je thian dik che ti pa in ke ni chuan tiang lama hi chuan kut kan sil vek to lo ti ve bok nagomu bok chuan tiang thleng a boi pui ve to lo thu le arin thu mai ni ti chuan a soi ve le ti chuan he episode chu top le ta a khonga in like subscribe comment share lama te khan tan min lak puyula episode dot le hi ti chu thoi kan tum don nia